Hello, tun chuma chuan tun chuma kon nei tur chu an tram chum han le sangha rep chum chuan reng an bei salat chuan sangha tui i chen to meng o cho hi kapuar khop vai khat khat tok turin ka khor chewa khor ngai lo turin chuanin min subscribe tu te le do sak taka min se sak tu te chunga ngan thinlung takin lom thu ka soya chuan min le share sak zel turin ka som do bak chewa chuan hi in min support na hi kama mo em a chu wang chuan khawai takin min support lat turin ka ngen du bak chewa ni chuan hetiang sangha te sa te kalo ai the na chan hi kanu wang ania kanuin alei thina chuan kalo mukbang ve thin ta ni a chunga po kalom tak zet ani chuan ka chhung te hianin min phur phui em a ka chilal siam hi chu wang chuan an chunga po kalom tak zet ani nei chana o tum chu ma chak an se don ani mo ma cham min tai tha deuh thak deuh ang chi kha nia sangha tu hi chomila chuan comment tha tak kha min pe thina chuan fuina tong kam te ka dong thina kalom tak seta tero te poi thak tuk ta ni chu mo a thak tok tero te poi thak tok ai re an pe khama bu cha te pe yang chuan an tram po kan thar tan to kalom mang zia to mai the ni mo lo ning lo ula chuan sangha re pe chu a that ve na em chu
ai hi boy thak lawa a hlin hi ai thei vek ta ne sanga hring hi chu a hlin siam vel le boy thak atuka chuan helai ka chaina hi kan khum mong lamania a chan chu helai ah hian tukverh zawn tak ania tukverh a phone tun kha rem a camera stick a nei rih si lo a chuan chuanin kan khum mong lamah hian ka lo ei mai zel dawn ani ka fano phone ka NT ri om phone min hre thiam hram dawna amu hi a si lo a phone NT lo chuanin mi ti buai ve thin sia lubi ka tereng mai ne in bu bang siam lak wakan miss call lo tega chang lo mai yang nakina call back ani mai cho he ka I thele tok po min ti mai the ma sem he ka chu e tu le tu ga she he ka in sum the lo ni cho ka I tam the to ke pan cha chon ka in the sung ve de thau je khar ni ka ken ka por ngai si lo khar li ti ka khar thin an tam nu ka in chop nem nu to ka ke chu
做不个系啊，做没不个系啊，做不 A 就的，做没不 A 就这些。Khen a tel to ka amma mi a te ti me ang hai chai ni khen pa ngai ang hi ni a ania chom he lang kim lo thei lu to ka chu wang chuan in khen lian pui in ka thla ka kama chai ha thak to ka sangha phai chu tui ka tel to ka sangha hring ang chi phai chu ke zu thum bo ke main ke izo phek the ka in ring tui ka tel to ka sa ta ke chu ke zu khat ke zu khat le chan ve ve chu ka izo thenga sangha chu ke zu thum bo ke zu ve bo ka izo the ba ra ka do lu to kan chung ko hi tlem ve ve ti lo men kan boi ve thei lu to ka video ka lo da regular thei lo ma se in mi set yam na ka ran na man ve le ka lo da chin do na ne to thei takin ngak sham sham chin do na chuan pasal ka nei ma kan kwa kan om lai phei chuanin wan vel lo vela kan ve a ma kan thoka choi tui thei tok choi tui thei tok ani chu ni tin chuak kan nia na thoka chuak kan ni china choi tui thei lut to ka
no thum te hi kai man kai zo thak thak zela na kan thok ha ta ni chu ta chuanin ma sei ta chuanin in lama hai dian na kan thok thei si lo kan in lo thei re si lo in lama om chut in lam set vel kha ania kan ha lo lu tuk ta kan ha lo tu kan ni chu ma sein ka chei hi tui thawa ma sei kan kwa ko mang em ko chuanin ka in hem thei to lo ta ni mà cái là bộ ấy thể đặc cái con nhiệt tốt mình cho cái khỏi liền thế vô cả mà xin khỏi thum khỏi ly chút ấy dầu lệ thấu chứ chắc bây giờ cho cái từ từ cái in phát sung được rất rồi thì cái điều này tôi ấy thấy bốc á ấy là hết yêu chưa bà đã là mình mặc ăn tiếng thì mặc ăn tiếng tăng hết thế nè cho tiền hôm nay cho cái giặc thế nè giặc khác à cái tiền mà xin hay nhìn mình rồi lỡ ta cả xóa đến cái đầu ấy tầm mấy là ăn thuốc chuột thì bị bốc xí lâu
ต้องมาตุยครับบอนมีเราเอ็นสักวันจะไว้จุงอ่ะก็ลงดูตุกเก